Inneih hmain mipat hmeichhiatna. Fulton J. Sheen chuan, Tunlai chhanah chuan mipat hmeichhiatna thu hi sawi tam ber a ni hial ang. Tun hma kha chuan an hai der a, tun hunah chuan a bak hi thil dang vak a awm lo emaw an ti thung a, a ti hial mai. Tun hma mite aiin tunlai mite hian mipat hmeichhiatna thu hi an tuipui ta zawk ngei a ni tih hi finfiahna ka nei hauh lo mai. Tun hma ai chuan mipat hmeichhiat thil a inhipna hian hmun a luah hnem ta zawk. Chumi hriat chian theihna tur chuan lemchan tlang zarhna lehkha te, lehkhabu hralh thuai ngai chi kawm te, lehkhabu hming phuah dan te leh hmuh mai awlsama kan thil tarlan chi hrang hrang te hi en mai tur a ni. Tui chenkawr leh taksa pawimawh lai tuamtu chi hrang hrang fak nan hmeichhe thla, thuamhnaw tih tham inbel mang lo te hman a ni a. Mithiamte chuan chutiang hmeichhe thla chu car zawrh nan te, chawlh hmanna hmun tlang au pui nan te, bual inchhung chei dan fak nan te, phaitual hnim ah thlukna khawl zawrh nan te leh thil dang chi sang tam tak zawrh nan a tha in an hria ni chek tur a ni. Naupang lam deuh thenkhat chuan rual u te hian an harsatna hi an hriatthiam pui thei ta lo tawp niin an hria a. Ka harsatna hi nang chuan min hriatpui thei tawh lo a ni an ti ta chawk mai. Mahse mipat hmeichhiat thila inhip tawnna hi kum upat deuh avangin chuti thutin a tla hniam ve chuang lo. Tleirawl tha phur reh hnu hian mipat hmeichhiat thila inhmanna hi a tla hniam ve mai chuang lo. Upa tak nih thlengin hei hi thil awm a ni. Tleirawl te bawh buaitu, tisa thila phurna te, ngaihtuahna te leh thlemna te hian upa te hi a tlansan chuang reng reng lo va. A zirmiten an hmuh chhuah dan phei chuan hetiang thilah hian tleirawl lai leh upat hnu hi a inthlau vak lo an ti tlat mai. Thalaite harsatna lian ber. Mipat hmeichhiat thila harsatna hi nula tlangvalte tana harsatna awm thei lian ber pakhat a ni tlat mai. Thalaite tan chuan tisa chakna leh insum tulna inkar a din a ngai tlat a, chu indona chuan thalai reng reng chu a tuam reng a ni. Dan na ranin mipat hmeichhiat thila chakna sosan lai tak chu thil zir lai hi a ni. An tui zawng lem loh lehkha chhiarin rei tak tak an thu a, an ngaihtuahna sawr bing an tum a, chutia an thutna lamah chuan duhthu samin thil zir hun lai tak khan an ngaihtuahna rilah chuan mipat hmeichhiat chungchang a riak a, duh loh zawng ten an duh si phei chuan buaithlak tak a ni thei. Mipat hmeichhiat chungchang ngaihtuah hi thil sual a ni hauh lo. Thawk insum tum ang tlatin he ngaihtuahna thlansan hi a har thin. Doctor MJ Exner chuan, Mi pangngai tan chuan mipat hmeichhiat chungchang ngaihtuah loh ngawt hi thil theih a nih loh laiin ngaihtuah dan changkang leh changkang lo a awm a. Tlangval chuan mahni tang hma ngawt ngaihtuahin a nuam thei tur angin hmeichhia a suangtuah chawt thei a. Changkang deuh hlek zawka ngaihtuahin a chezia te, a mize pumpui te a ngaihtuah thei. A pahnih hnih hian mipat hmeichhiat thil vek a ni ngei mai. Mahse, ngaihtuah dan chi khat chu a hniamin mimal ei chhetu a ni thei a, a dang erawh chu mahni leh mahni tan pawh infuihna ni thei khawp a ni. Mahni kan indah san leh san loh te, hmeichhia kan zah der leh zah der loh ten heng hi chu a hril thui hle tiin a sawi. Hlimna dik hmuh nan leh lungawina hmanrua atan mipat hmeichhiat thil hi thil awm chhun a ni hauh lo mai. Mipat hmeichhiat thila inhmanna emaw, insumna emaw hian hlimna leh hlim lohna a kawk teh chiam lo. Mi tam tak chuan mipat hmeichhiatna hmang lo hian nun hlawhtling tak in an nung thei a ni. A lehlamah chuan pawi tawka inhriatna tel lo mipat hmeichhiat thila inhmanna chuan a tha zawngin mi a kaihruai thei a, hmangaihna, inzah derna, rinawmna leh nikhawrei thil atana tling tur chi a nih chuan hlimna rahbi tha tak a ni. Zalenna hman dik loh. Tih dan hlui lutuk chhawm zel a tul lohna chhan pakhat an sawi fo thin chu zalen taka mahni duh dan hman hlutna a ni fo thin. Mahse zalenna reng reng chuan mawhphurhna a ken tel bakah dik taka hman a tul ngei thin a, sap tleirawlin zalenna a hmuh dan chu hetiang hi a ni. Tunlaiah chuan zalenna famkim kan nei tawh. I duh duh i kawp thei a, ennawm te i en thei a. Mahse ennawm hi kan en peih vak tawh lo. Intihhlimna hmun, kawppui hruaia kalna chi a lo awm leh a. Chutah pawh chuan pindan hrang hrangah a kawp te te a luh bo theihna zalenna kan nei. Mahse hei pawh hi a ninawm thuai mai. Zu fang atangin zu takah kan lut a, ṭin zu atangin rak zu thlengin kan tem ve thei. Mahse engemaw a la kim lo tlat. Chutah nula nen tih tak tak deuhin kan han inkawp a, mahse a ninawm leh thuai a, a dang zawn leh zel tur a ni. A bak chu tam tawh lo. Zu te han inin nula han hmelhriat hnem deuh mah ila a ninawm tho tho mai. Ruihhlo te han tem ve pawh ni ila a lungawi thlak tak tak chuang lo. Ei tur thuah te hian zalenna kan ngah lutuk a, chaw chakna a bo vek a ni. Dik tak chuan hmangaihna thiang zau tih te hi a awm thei reng reng lo. Tlangval tan chuan eng emaw chen chu an hlimpui mai thei a, mahse hmeichhe tan chuan tun hma ang reng kha a la ni tho mai. Bible hian chungte chu min lo zirtir daih tawh alawm. Amnona khan Tamari kha a hmangaih hle mai a, a zawltling vawn nat hial avangin engmah a ei thei lo va, chutah thiante ruaiin an pahnih chauha an awm dun theihna tur a ngaihtuah chhuak a. Tamari rem ti lo chung chung a pawl lui a, chutah chiah chuan a hmaah a hmangaih tluk zetin a haw ta a, chhuak tura a tih leh Tamari chu a leh tan ve leh tlat tawh bawk si a. Mahse a nawr luih tlat avangin Tamari chu hmai hup chungin a kal bo ta a. Amona khan Tamari kha a hmangaih tak tak niin a inhre ve mai thei. Chuvang chuan thu tha leh intiamkamna tawngkam ngaihthlak nuam tak tak pawh a hlan ta ve ang. Mahse, a thil tum chu ama chakna hrik thlak chiah a ni si. Tamari chungah enge lo thleng ang tih a ngaihtuah lo reng reng a. Chutiang hmangaihna chu a tawpah ngeina emaw, inhuatna ah emaw a chang zui ziah a ni. Nangmah hmangaih tak tak tu che thian chuan mahni i inngaih nep theihna tur thil emaw, i nungchang ti hmel hem thei tur thil emaw engmah a tihtir lovang che. Chutiang tihpui che ai chuan mahni leh mahni nasa takin a inthunun zawk ang. Mahni duhzawng chauh ngaihtuahtu chu thian a ni lo, hmelma a ni zawk. Mahni nawmsakna chauh ngaihtuah a kawptu che chuan in inthianna chu infiamna ang lekah a ngai tihna a nia, a nin hunah chuan a hnawl leh mai ang che. Mipat hmeichhia thil a inhmanna hi Pathian thil thlawn pek a ni a, amah ngawt hian sual a ni lo. A hman sual theihna tur hup beh hi phur rit ni ngawt lovin nungchang puitling neihna tura hmasawnna rahbi a ni zawk. Enge nghah a tulna? Nula chuan, Kum khat zet kan lo inzui tawh a, innei a la rem rih si lo va, engvangin nge kan inhmangaihna chu a taka kan lantir mai lo vang? Tu emaw, kei aia inpeih zawk hi hmu ta se, kei chu min hnawl mai thei asin. Inhnial leh intih lungawi loh kan pumpelh dawn bawk si, a ti a. Tlangval chuan, Kan inhmangaih em mai a, han khek rih reng mai zawng kan tlin ta lo a ni, a ti bawk a. Hetiang ngaihtuahna hian inngaizawng mekte buaina chu a chinfel sak kher lo vang. Chinfel a hnekin a pung deuh deuh zawk ang. Inhriatthiamna leh inzahtawnna tel lova mipat hmeichhia thil a tluk luh mai chuan a hnu lamah inzahtawn lohna leh inhriatthiam lohna a tipun lun lek zawk ang. Tunlai hun angah chuan natna hlauhawm tawp khawk, aids te a awm ta bawk a, mipat hmeichhiat thila fimkhur chu tih mak mawh a ni ta. Taksa thila hlauhawm thar lo piang ta, aids natna mai hi hmeichhe tan a hlauhawm lo. Englai pawh a hlauhawm reng mai chu an hlutna thlahniam ta leh pasal nei si lova fa neih hahthlak zia kiam chuang si lo hi thil hlauhawm tak a ni. Vantlangin khawlai fa pawm reng reng an hmuh dan chu a hniam reng mai a. San lama pan thei chuang reng reng lo. Chuvangin mipat hmeichhiat thila zalenna hi eng ang pawhin sawi thin mah sela hmeichhe tan a zalen ve tak tak thei lo. Hmeichhe tam tak rilruah chuan mipat hmeichhiatna a hun hma a lo hman hian mahni inthiam lohna lianpui a keng tel a. Chu mai ni lovin insum zawh loh avang ngawta mipat hmeichhiatna hman hian rilruah inthiam lohna a tuh bawk a. Chu thil pahnih chu inpawl hmasak ber tuma miin a rilrua a tuh kawp chuan a dam chungin a inthiam lohna rilru chuan a um zui reng thei tawh thin. A chanve zawng a dik lo. Zirlai hnena thu a sawi fe hnuah zirlai pakhat chuan Ronald Art Hegstad chu tlingtlak nghal vek chu enge a pawina tiin a zawt a, Hegstad chuan pawina engmah a awm lo, a pawi hauh lo a ti ta tlat a. Chu naupangin mak ti fe a en hau mai hmel an hmuh chuan Hegstad chuan tlingtla vek i intih khan i tlingtla vek lo. I sawi chu mipat hmeichhiatna a chan ve chauh a hman a ni a, chu chu a dik lo ka ti a. Tlingtlak tak tak chu a pawi lo ka ti si a ni, a ti a. Hegstad vek chuan, Mipat hmeichhiatna hman hi eng thleng nge in kal tih lam a ni lo. Eng in tih hian nge in hmang in in tih ka hre lo a. He thila in hmanna tak tak chu a nih a in nih dunna kha a ni. Taksa hrang pahnih, engemaw ti zawnga a inzawmna mai kha inhmanna a ni lova, mi pahnih inbelhbawm tak takna thu a ni zawk. Min siamtu hian mihring hi taksa ngawtin min siam lova, rilru leh thlarau neiin min siam a ni. Chumi tel lo chuan tling tlak i tih kha a famkim thei tlat lo. Pathian chuan inpawl leh uire a khap a, a khapna chhan pawh tling tlak a phal loh vang lam ni lovin rilru leh thlarau leh taksa thlenga inpawlna kan neih theih zawkna tur a ni. Chutiang inpawlna tak tak chu mihring innel dik tak te chungah lo chuan a awm thei lo. Inneihna zungbun kual piah lamah chuan insumna te, inthiam lohna te leh eng emaw a awm tel ziah vang a ni. Chung eng emaw zingah chuan rai hlauhna te, nuam tawl nana inhmang anga inngaihna rilru te, hlen theih loh intiamkamna te a tel tlat thin. Chuvangin innei si lova inpawlna reng reng chu tlingtlakna tak tak a tling zo ngai lo, tiin a sawi. Inneih hma a lo tem lawkna hi tisa thil mai a ni lo. Nungchang leh mizia thlenga thil awm dan hriltu a ni. Hmangaihna dik takah chuan rilru, taksa leh thlarau a tel tlat a. Tisa thil chauha induhna hi hmangaihna a tling zo lo a ni. Pawimawh ve ve. Inneih hma a inngaihna sual a tlu lo tur hian nula leh tlangval an pawimawh ve ve a. Mipa ah hian chakna hi a sosang hma zual bik. He chakna hi nel sual hlauhawm tak, puak ruk mu thun sa nel ang deuh a ni a. Chuvangin, buaina pumpelh tur chuan chutiang dinhmun a din lohna tur chu ngaihtuah zawk mai tur a ni. Tlangval nungchang zawhawmpu chuan nula chu kalpui duh lohna chin an nei a, nula nungchang mawi pumi chuan an hnar zawh loh tur thlemna leh chhawnchhaih an pumpelh thuai thuai thin. Mahse, Mihring mai kan nih avangin kan ngaihtuah dan te leh kan tisa chakna te thunun zawh loh chin kan nei vek a, chung chu eng hun a lo thleng thei nge tih kan ngaihtuah phak loh chang a awm tho mai. Duh baka thil a lo thlen chuan nula leh tlangval chu an taksa a chakna sosang thei awm, khuahkhirh zawh loh pala a inphelh ral theihna hmunah an awm tihna a ni chawk a ni. Nau titla thiam hnena hmeichhe tam tak pasal nei si lovin an sawi chu Ka dang zo lo alawm mawle tih a ni thin. Chutiang titu nula te chuan dawt an sawi ngawt lo. Nunphung pangaiah chuan hmeichhia chu mipa bulah chuan pangai taka khawsain han hnaih mai remchang lo turin a awm thin a. Mahse, a chang chuan chutianga khawsak reng theih loh hun chu a thleng ve tlat a ni. Chutiang lak atanga inveng him tur chuan nula leh tlangval hian ni rih lo ve tih theih loh hun kan nei thin tih hi kan pawm phawt tur a ni. Chutah, kan tisa chakna te hi thunun zawh loh khawp a chawh phur theih a ni tih kan hriain chutiang dinhmunah chuan kan inkhalh lut lo tur a ni. Inngaihzawn laia phal chin anga hmangaihna inlantir bak chu inneih hun atan a ni tih kan hre leh bawk tur a ni. Tlangval thenkhat chu nula in an duh ang a puitlin theih loh avanga inthen hnial lo a ni mai thei. Mahse chutiang hunah pawh ni lo ve tih chu chhanna dik ber a ni. Aih tih tlat avanga inthen duh chuan chu nula hmangaihna chu a hlawh chhuak zo lo va, a phu hek lo. Duh bak thil lo thleng se a tuar nasa zawk tur chu hmeichhia a nih tlat avangin aih ti tlat tu tur pawh amah bawk a ni. Hetia han sawi takah chuan Kristian tan inneih hmaa mipat hmeichhiat hmanna tel lova inpawlna reng reng pumpelh vek tur tihna a ni lo tih thu hi zeh tel hram a tha awm e. Hna te thawk dunin, ngainat zawng te ti dunin, infiam te infiam dunin, thiante nena inpawl khawmna hmunah te kal dunin hlim tak leh tha takin a inkawm thei a ni. Keimahni min ti hmasawn thei thil, phur awm leh nuam tak tak hmuh chhuah tur leh tih dun tur tam tak a awm ang. Zawh tur kawng, I kawppui nen in lo kal thui tawh lutuk a, i tan leh i kawppui tan buaithlak chin a lo awmin engtin nge i tih ang? Tih tur hmasa ber chu mahni kawva mawhphurhna bel a ni. Tlanchhiat san tum reng reng suh. A dang leh ah chuan eng dinhmun mah hi kan dam chhung hian a beidawn thlak hlawm tawp ngai reng reng lo tih i hre tur a ni. I tihsual atang chuan insiam tha in bul i tan thar leh thei tih i hre reng tur a ni. Harsatna thleng thei chi hrang hrang lak atanga fihlim dan emaw, thawi dam dan emaw chu hetia sawi mai sen hi a ni lovang. I inngah ngamna tak tak, i nu leh pa emaw, i thian emaw rawn a tha ang. Thlirna dang atanga thlirtu tan hian a chhuah lehna kawng hmuh a awlsam bik ngai. Tihsual pali nei avanga harsatna chu a lo piang ta a nih phei chuan tun hnuah i tihsual leh tawh loh dan tur hriat a awlsam leh zual ang. Eng emaw tia han inhmuhkhawm nikhua hian mipat hmeichhiat thila inzirtirna kan mamawh zia hi sawi a ni thin a. Inah te, sikulah te, radio-ah te, television-ah te kan mamawh tih thu kan sawi fo thin. Mahse, heng hmun te hi kan inzirtir lohna hmun ber ber a ni si. Mipat hmeichhiat thila inzirtirna thu hi tha tak tak ziah tawh a ni a, a ziaktute nun dan pawh entawn tlak tak a ni hlawm. Mahse Kristian tam ber tan chuan hriat belh aiin hriat sa zawm a pawimawh tawh zawk mah a ni.